Chibai leh vek ule, tuna kan hmuh mek hi Thingsat khua a ni a, Mizoram hmarchhak lam Sakawrdai khawkiang maia awm a ni a, vaneihthlak tak maiin hei ka han zin ve thei hlauh mai a, an khua vel tih lan pahin an khaw chanchin ka hriat ang ang te kan rawn sawi ve leh dawn a ni. Aizawl District chhunga awm niin Silung Hills Council huam chhunga awm a ni a, Aizawl atanga a hlat zawng hi kilometre 155 vel a ni. Aizawl atanga Sakawrdai khaw luh dawnah hian vei lamah peng a lo awm a, Sakawrdai lam atang chuan ding lamah hian kan peng lut a ni. Peng atang hi chuan Thingsat khua hi kilometre thum emaw vel chauh a ni tawh a ni. Tunhma chuan he kawng hi Sakawrdai atanga Aizawl panna kawngpui ber zawk a ni thin a. Mahse kawng thar zawn a nih hnuah khaw chhuah lamah hian kalin Thingsat hi a pal tlang tawh lo a ni. Tihian khua kan lut tan a, thingtlang khaw lian lo te, In 54 vel awmna a ni a, mihring hi 245 vel an cheng anga chhinchhiah a ni. Khaw hmun rem tak mai a ni a, a khua a lian lo na vang vangin khaw nuam tak tur a ni. Fai pawh an fai viauin ka hria. Thingsat hi Ralte hnam awmkhawmna Ralte khua a ni a, tunhma deuh phei chuan Ralte tawng hi an hmang nasa viau thin a, mahse tunah hi chuan kum upa lam bak hian an hmang ta meuh lo a ni awm e. Henglai hmar tlang dung, hmar dominated area deuh a ngaihah hian Ralte khua a lo awm ve teh tlat a ni. A khua a lian viau lo nanga chu Kohhran hi pahnih, Presbyterian leh Salvation Army te an awm a. Chuan Health Sub Centre an nei a, zirna lamah hian Middle School thleng awmin kum 1963 atang khan Primary School hi an nei tan a ni. Kum 1887 Ṭhing tam hmasa ber hnu khan Lalhlei Sailo chu Sailutar aṭangin a pem lut a, chung hun lai chuan in 300 lai an ni awm e. Thingsat khaw hming hmasa hi Thentlang tih a ni a, then thing a tam ṭhin avangin an khaw hmingah hian an sa a ni awm e. Lalhlei Sailo te hian an chhuahsan leh a, tichuan Thingsat khua an luah leh chu kum 1904 leh 1905 bawr vel kha niin an sawi a. Chuti a nih chuan tunah hian Thingsat hi kum 120 upa a ni ve tawh tihna a nih chu. Thingsat khaw hming put chhan an sawi dan chuan kum 1910 chho bawr vel khan he khuaah hian Bangla an sa a. Chu Bangla satute chuan Thingsat thawm hi an hre fo thin a, a satute an hmu thei ngai bawk si lova. Thing an sat nasa thei e mai, Thingsat an ni ringawt alawm le an ti a. Chu chu a khawsawi nan tak hmang zuiin hmingah a pu hlen ta mai a ni an ti. Thingsat khua hi Mizo Kristian hla phuahtu lar ve tak hrang chhunga tawia an tih bawk chenna khua a ni tih kha kan han sawi tel ve bawk ang e. Khaw nuam tak mai a ni a, hun i nei a nih chuan han zin ve la i inchhir lo viauin ka ring. Video min lo thlir sak avangin ka lawm e.